Awle, thlirtu leh ngaithlatute inzavaiin chibai vek ule. Vawiin hi July ni 11 kum 2025 zirtawp ni a ni a, thuthar thlirin kan ngaithla dawn nia. Video hi khawngaih takin like min lo pek sak leh hram hram dawn nia aw. Awle thlirin in ngaithla teh ang. Vanduaithlak takin Darlak khawdaiah truck chipper a che sual a, driver Malsawmkima a hliamna hle. He thil thleng chungchangah hian report in a tarlan danin vawiin July ni 11 kum 2025 zirtawp ni zing lam darkua leh a chanve velah khan Darlak khawdai deuh lawkah hian truck tipper a che sual thu a tarlang a, he lirthei khalhtu hi Malsawmkima Aizawl Thuampui veng niin lirthei hi MZ 01 N. 6779 a nih thu tarlan a ni bawk. Report-ah tarlan a nih danin he lirthei hi balu phur niin Zawlnuam atanga balu rawn phur a nih thu a sawi a, an chet sualna lai hi Darlak leh Tuidam khaw inkar Sabual lui bul kilometre 50 kual an tih mai thlang deuh lawkah lirthei hi a chet sual thu tarlan a ni. Heti lai an chet sualna kawng hi PCC flooring a ni a, a kawng chhun hi a zim hle niin report lamah tarlan a ni. Kawng kuala an tlan kha a ke hnung lampang hi a rahna lei hi lo nemin hei hian a zo ta lova, thui tak a lum zui ta nia hriat a nih thu sawi a ni. Vanduaina tawkin che sual an awm tih hriat a nih ve leh hian Darlak Village Council leh yma member mitlawmngai te a rang thei ang bera che chhuakin a hmun an thleng zui nghal thuai a, driver hliamna tak mai hi an hmu zui ta a ni. Driver hi lak chhuah nghal thuai niin Mamit Hospital lam panpui nghal a ni a. A khingkhang ruh hi a sawp nia hriat a nih thu report lamah hian tarlan a ni. A pawhin a van duai thlak hle mai a, engpawh ni sela Malsawmkim a, tha taka dam chhuak leh ngei turin keini lam chuan thinlung takin duhsakna kan hlan a ni. Heti lai kawng dar lak kawng hi a zim hle niin report thenkhatah chuan tarlan a lo ni tawh thin a, balu phur lirthei an tam bawk si a, kawng pawh hi a chhe chak hle ni te pawn sawi a ni a, driver te hi a bik takin balu phur ho hi mahni deuh chauhin an chuang tlangpui thin a sawi a ni a. Passenger tur midangin an lo phar pawh hian an la duh vak lo niin an sawi. Hetiang lai kawng vel hi a him tawk loh vang ni awmin report thenkhatah chuan tarlan a lo ni tawh bawk a ni. Aizawl Model vengah Pavalai Garage a kang a, thil sual titu Police lam ten an chhui mek. He thil thleng chungchangah hian report kan lakna-in a tarlan danin vawiin July ni 11 kum 2025 zirtawpni zingkar, Darli velah khan Aizawl Model Veng Pavalai Garage a kan thu a sawi a, Pavalai hi Presbyterian Kohhran Pavala leh Pavalai a nih thu a sawi. He garage hi a kan chhan chiang taka hriat a ni lova, zingkar Darli vela kang tan a ni tih report kan siam tawh kha. Theihtawp chu eiin thenawm khawveng ten kang hi thelh tumin bei nghal mah sela, kang hi a nasat tawh avangin thelh theih a ni lova, Fire and Emergency Department lam te pawh rang taka hriattir nghal an ni a, amaherawh chu thelh theih a ni ta chuang lo a ni. Report in a tarlan danin two wheeler panga a kang a, tin car pakhat a kan tel thu a sawi. Report kan lakna pakhat chuan car kang hi i ten nia a lan thu a sawi a, tin scooty pahnih leh bike two wheeler dang te a kang nia hriat a nih thu report ah hian tarlan a ni bawk a ni. Hetia lirthei a kan chungchangah hian garage bul lawkah hian cheng an awm a, anni hian tlemin Heti lai kang hi an lo hre har deuh hlek a, kawmchhak lampanga miten hriain thenawm khawveng te an inko harh zui ta ni awmin report lamah tarlan a ni. Media lam report-a a lan danin a kan chhan hi chiang taka hria ni lo mah se, lirthei ruk tum tute emawin vanduaithlak takin he garage hi an ti kang palh ta nia an rin thu an tarlang bawk a ni. Lirthei te hi a kang chhe sawp hneh hle mai a, thenkhat phei chu a ruhrel deuh lawng ngawtin a awm a ni a. A tuartu chhungkua tan chuan a na tak zetin a rinawm bawk a ni. A bang vel hi rangva a ni a, a chung pawh hi rangva a ni a, a bul vela thing leh tin thlai te pawh a em vuai nasa hle bawk a ni. CNO, CNDF te chuan Tiau leh Khawmawi vawiinah an chhuahsan. Report in a tarlan danin vawiin July ni 11, kum 2025 zirtawp niah hian CNO, CNDF te chuan Tiau leh Khawmawi chu an chhuahsan ta niin a tarlang. July ninga kum 2025 inrinni kan hman liam takah khan CDF Hualngo ram kut atangin CNO, CNDF te chuan Tiau leh Khawmawi hi an chhuhsak a, Chin National Flag pawh hemi ni hian lakthlak a ni zui nghal bawk a ni. Hetiang a nih tak avang hian CDF Hualngo ram te thurualpui CNA lam te chuan CNO, CNDF te. Camp pakhat camp rih li chu an la zui ve leh nghal a. Hetiang thil a nih chhoh lai hian Ṭiau leh Khawmawi khua hi CNA lam te hian lak kir tumin an bei ni awmin report ah tarlan a ni a. Hetiang thil a nih tak avang hian CNO, CNDF lam te hian Ṭiau leh Khawmawi hi an chhuahsan ta ni awmin tarlan a ni a. Vawiinah Chin National Flag paithlaka lo awm tawh pawh hi tar that a ni leh tawh thu CCN lam hian report ah a rawn tarlang a ni. Hetiang a nih mek laiin report pakhatin a tarlan danin Zokhawthara raltlante chu an khuaah hian la kir mai lo turin khawtlang hruaituten an tih ni awmin sawi a ni a, a chhan chu engemaw thil lo thleng leh thut thei te a awm palh a invenna nia sawi a ni bawk a ni. Hetiang a nih mek lai hian report thenkhat social media chuan thudik a ni ngei em keini lam chuanin finfiahna kan nei lova, hetianga CNO, CNDF te an insaseng hnuah hianin Khawmawi khua vela in bungrua te hi rawk nasat a ni niin tarlan a ni a, rangkachak te leh eng eng emaw te, buhfai te, bike te pawh a bo ni awmin sawi a ni a. Amaherawh chu keimahni lam takah chuan heng hi finfiahna kan nei lova, inpuhchhiatna mai mai nge a tak tak tih hi finfiah fakna kan nei ve lem lo a ni. Engpawh ni sela, ka rilru tak takin tun tum an buaina hi ka ve vangin inremin lo awm tawh sela, unau an ni a, unau chu inhnial buai chang te lo awm a, hmaisen inhmuh chang pawh chhungkuah thisen inzawm tak takah te pawh awm thei ngei alawm. Amaherawh chu unau chhungkua thinurna chu niin a tlakpui ngai lo. Chuvangin nangni pawh silai inchawia thalfang inthlah a, thisen in inchhuah te hi tawk tawh rawh se. Hmalam panin unau chu Kut insuiin, hrui khat dawmin, ram leh hnam hmasawnna tur tan thawk tlang tawh turin keini channel lam chuan duhsakna kan hlan tak zet tak zet zet che u a. Social media media lamah mahni thiam channa tur leh tin kan unaute thiam loh khawvelin a channa tur atana inpuh chhiatna chi tin reng te kha duh tawk ta ula hmalam panin Zofate tan theih tawpin kan thisen far tawp thlenga tangtlang turin kan sawm thar tak meuh meuh zawk che u a ni e. Awle hem hemi lam deuh thil pakhat hi han sawi belh lawk kan duh a, hei kei chu ka khawvel thlir dan hi a dang viau nge kan ti a, thlirtu leh ngaithlatute pawhin ngaihdan ni lo pui pui te pawh ka sawi thinin kan ring ve deuh hlek a, mahse ka mimal ngaihdan a ni mai a, ni e CNDF te leh kan unau te tikhanin CNDF te leh ah Enge CDF Hualngo ram te tiang khan an buai a, CNA tiang khan buaina a inkai luai chho nuai nuai mai a ni a, hun enge an tawn chhoh zel ang tih pawh kha hriat a ni lo va, chung chuan a thawi pik thlak ka ti em em a, hetiang a nih laiin ah Mizoram chhungah kan unau te an rawn ral tlan a, chutah chuan kan hriat tlan angin Zozun channel neitu, page neitu kha khanin a hmain Zofate Mizoram chhunga mite nasa takin a rawn chirh thei leh a beih chungchang te kha kan hre vek a, amaherawh chu khalam kha kei chuan ah va beih let ve kha tul tihna ka nei lem lo bawk a, ka lo en liam ve mai mai a. Tichuan an rawn ral tlan a, inbeihna hei a awm leh ta tlat mai a, pawi ka ti hle mai a, ih Zozun channel neitu leh Mizoram youtuber Ka hmuh theih mai chuan pakhat vel kha nasa takin an han inbauh leh that that mai a ni a. Hetiang hun an tawn tawh chunga hetianga inbauh thawm, ah Mizo leh Mizo, Zofa leh Zofa te ingur thawm, tharum thaw a silai a inchawi hnan tawh mah tihna ka lai a. Hetianga inti kan lo awm leh cheu mai hi chu a mak ka ti hle mai, pawi ka ti tak zet zet a. Engpawh ni sela ram mipui ten kan hriat ve tana tha kan tih chu. Youtuber te hi kan mak khawp a, subscriber nuaih vel kan han neih chhoh dek dek emaw singa vel kan neih chho a, a viewer te sing chin te kan nei thei nih chuan kan han chapo ngawt a, kan thusawi hi dik ta riau mai leh tlang ve ta riau ang ngaihna hi kan nei thin a, mite eng emaw kan sawi khan influence thei riau a te ngaihna kan innei thin a, heti lai hi a mak a, a pawi ka ti hle mai a, tichuanin ni e kan unaute Zohnahthlak unaute pahnih Inkara buaina harsatna a thleng tawh mah tih nak a lai a, hetianga social media inchai tawn a lo awm leh hi a pawi ka ti tak zet zet a, ngawi thei zawk, tlawm zawk kan awm lo anih chuanin khawvelah hian inremna tak tak a awm thei lo tih hi ka hmuh dan a ni a. Hemi Mizoram chhunga youtuber ah lo tauh lo tauh let tute pawh ka dem lupui cheu a ni hran lova, a nihna chuan ah Mizote ah Nasa tak taka min chirh theh a, min beih dan tawngkam te kha a na a ni. A dik tak chuanin chemte dawlh ang al al khawp hianin a na ve a, kei pawn ka lo ngaihthlak chang a, ip chawi chawi chang te pawh ka nei ve na meuh a ni. Tin, chutih rual chuan anmahni a zozun lam ten an thlir dan a ral hnuaiah hlauthawng reng rengin an awm dan te kha thawipikna khawvel atanga hemi Zoram. An Jerusalem nia an hriat an rawn tlu lut a, mahse an beisei ang thil an hmuh loh a an vuivaina an rawn sawi te pawh kha ka thiam em em bawk a ni. Eng pawh ni rawh se, kan dikna kan channa lam kha uluk tan thlir chuan kan dik ve ve a, kan thiam lo ve ve bawk niin ka hria. Chuvang chuanin hetiang thil te tham lutuk ah hi chuan ngawih hi a tha in kan hria a. Chuvang chuanin min, mi changkang zawk ten, mi fel zawk ten, Ram leh hnam hmangaih tak tak tuten insuihkhawm leh zai rel ang u tiin kan inkara inhriat thiam lohna chi tin reng te thai bo tuma ke an pen lai a. Heti lai social media, YouTube a a thil ti thei ber ang mai leh tin thu sawi dik thei ang ber mai te, ropui ber ang zia zanga duh duh kan lo sawi a, u leh nau te thinlung kan lo inhliam fo hi chu kan duh tawk a tul tak zet zetin kan hria a. Chuvang chuanin Pathian thu chuanin Ka lutin mi ti chhe lova, ka atanga chhuak zawkina mi mihringa kha tih bawlhhlawh a tih chhiat zawk thin thu kha sawi ni. Ni, a dik chiah ni. A nihna chuan kan ka kan leili zet zawt hianin kan u leh naute nena kan inkarah khi a siam fo thin a, inrem lohna a thlen fo thin. Hengte kan hriat a tul em em a, ngawi reng na nana chuan a nihna chuanin A zo hnahthlak puite rilru a hliam tak tak lovang tih hi ka pawm dan a ni a. Chuvang chuanin insuihkhawmna te, inpumkhatna lam te, motivation lam te kan sawi thei tak tak lo a nih chuanin ni helamah te pawhin ngawih kan chuh chak hi a tha zawk hle in kei chuan kan hre ve bawk a ni e. Awle, khati zawng kha tun tum atana video kan siam thei chu ni mai se tha awm e. Awle, thlirtu leh ngaithlatute inchungah ka lawm tak zet zet a.